Hmangaihna avânga tualthahna rapthlak Ziaktu Hlimpuia Bung khatna kunga te khua chu khonuam ve pa ngai tak in zanga khua ania anlal fing tak le zangai thei tak a khomi puite chunga rorel thiam tak mai chuan a khua rorel thiam awang chuan chu khua chu anuamin sa le ra laka po an thla muang em thina bu le bala po anin todel ang reng phian bokani an khotlang walte tan la an pasal tha lalno ta chu thlamon pui thlak khoba pasal tha chak le huaisen ral rel thiam tak ani bok veinen khochenom tenen tuk chiat tok thutin inrun ngai po ni sela tu khua ma hi han hu phur an nei lem lovani chuin zanga khua chuan apaina boral san tak kunga po chu anuin harsa takin a mei thai pui ve a kolani chuak chiarin khuante vika fe chuakin leilung lan chung zong chu na han thok thina kunga nu chu a ha theile thina ni chu wang chu niang nuwalai takma ni se a mel en mai chuan wai thalam hani to omange ti mai turamoy ania afapa kunga la naupang chia mai alani boxi chutia ha thikula an thowang chuan bu hop khopi chu an thar ve mai zela anni nu fa tan chuan ei tham fe ani ve zel tho mai ni kumte halo vaya thingdel lo lungdel lo na fam chu kunga po halo thang lian ve don tareng mai mei thai fa ti taka rual kom tam lo ema ano pante ta changa akom ngai em le a thian thabera ngai fela den chuan ramlama thangte kamin an panlai nun chu an hmang chho ve a naupang mai ma ni se warung le warhitte ram ar te chu anak honi tin ve thina ni an chantoka an lim ve em tho mai kunga chu kar lawa rol thar din huna alo ding chowa au rol po alo dang lam ve chana ataksa hain phut moin rol thar pian thiam tak alo ni chho ve reng mai amal pui phiar phek tlat mai le aban bul han en reng chuan a chak tokin thashwe nei ni ti a chiang reng maya mai fang han en chuan khon bol fa pai mo ti mai turamoi ania amit meng fia fel fai tak chuan a huai sen zia atilanga a ngong hanin vo vel te hrim chu adik thlar maya minaran tan chuan chawsual ol tak tur ani reng ani bung ni na chu tiang mi ani awang chuan anomna vengkil khor deuh ma se an khomi te en bik le en thlak ruk ania an lal upamin fanu zam pui chuan aruk tak hian alo ngai zong ru ve em mai boka an din hmunin thlau lu tuka wang chuan engma soin atilang ngam lova a mei chia zok tan phei chuan thil ti chi hani lo bur ti la a hai bik si lo tuk khat chu tuk chuan ei khama zam pui chu a thian nuin thing phur puya aron soma zam pui po chuan lo hnial lem lo chuan anin zui chuak ta an thing phur tur an fom nga ta boka thu chol pa an ti mel lai chuan zam pui thian nu chuan kunga chanchin aron soi chuak ta phong maya zam pui chu mumang rama chang ron har chuak zok ang mai hian alo meng phok hra mai nula fing ti taka relote a in siam thale ngal thuaya a thian nu chuan veng mong lama mei thai fapa kunga khu tlangwal mel tha le huai sen tak alani nge yang kan khota na pasal tha alani nge karing ani tia soilai te chuan angai to na chungril taka chang chuan suang to na khovela a cheng ani ti hai rual ani lova reife an chol nu chuan in lampan zai an rel ta kum halo veile meu chuan kunga po tlangwal tak tak ti theilo ni veta an lalu pamin fanu zam puinen chuan in komin anin lom ta hial maya chutiang ani wang chuan an hriat lo karin anin kara chuan nula tlangwal in hmangaihna thiang hlim tak chuan an thinlunga bu alo khuar thuk to hle hi lo nia zam pui chu khon bol upa fanu ti taka nula lian lampang aba samngi le dum hlap mai chu a in me hle a
asambu achaboka amit meng fim kar mai le a hnarngul inwa fu tak mai le a he sen vam ham mai te chuan tlangwal ho mit ala hle thina an upamin fanu meu chu tu tlangwal mai in chau ena an en lowani an uipui tui lian thlir hi aningot zel mai la taka a mel that mai pialama anung chang amoin mei thai le harasa zual deuh te chunga hian angil nei em maya hemi awang hian mi ngainat le du sak a hlo ema atu te mai po chuan an ngaina em mai ani kunga le zam tein lom chu an hlim thei hle maya tu dangai lowin nilengin tur ni pui an do dai hi ni rot zel mai an lalfa pa ruata chuan zam pui chu alo ngai zon ve thin awangin kunga le zam pui tein lom chu aruk tak hian alo ho ve em maya a thin rim na wang chuan aum muna alo in so ve thina ni hun le ni te alo ral zela kunga le zam pui tein mangaina poin atong sang ta hle mai chuta zam pui pa chuan a fanuin mai thai fa pa amangai ani ti thu an hriat chuan alung ni lo em maya aril ru chungril taka chuan a fanu chuan lalfa paruata chu nei se ti in alo suang to ve thina a fanu zam pui hi khokhat nula mel tha tia soitur ni lo ma se apa me upon aruk tak chuan alo chuang ve hle thina ni chu tiang ril ru chu lo puchin ma se tuna bei sei lo le aril ru lo lutuk anga a fanuin mai thai fa pa daikil karami an kop tatlat mai chu a ring tu pa tan chuan pomzam har satur tak chu ni ve renga a fanu chu kunga tiang mi chefa thingbul tlukar nun ve mai tan chuan a phal theimol lovani lalfa pa ti taka chuan ruata chuan thian thatak tak an khuwa mi om thei deuh fa te amang rual vel mi paruk hi kom ngai deuh bik aneya a thian te nen chuan zam pui te na chuang kai tampol po an ni ta ve ang chu tiang ani awang chuan kunga ta na ngaihhlak nuam lo le hriom ti na tur khop tong kam han chak chu chang po an nei ta fo maya aril rem zong ni lo ma se chan le tlaka angai lo mai ba ka mi tong mai lo le a huna huai sen taksi ani wangin angoi liam ve mai thina voi khat chu le zol bu ka changa nula rim tur tlangwal ho an chu ma lokin tlang aw halo aw ta veng mor lama sakein vok ala ka wangin pasal thale tlangwal ten zui ngal turani ati zo rual chuan tlangwal ho chu mai cher nen an rita suaw maya silai lek chuakin satlak na lam chu an panta sung mai kunga po zol bu ka riak zinga hatel ve wangin apa in apu silai ro chun chu lek chuakin ache chuak masapola atanga zan thim hnuaya po tu tluk phak ani lo satlak na lam chu athleng masabera midang po ngak to lo chuan sakein vok akalpuina lam nia a hriata chuan sakei hnu chu a chui zela thui fe chui hnuwa chuan vok chu liam na tak tuar lo let reng mai hi a hmuta a fim khur zual hlea chuti lai chuan tlangwal dang le walu pa ho po an lo thleng ve to a sakei la chu voka da na thlang korruam hnim pikara alo in hro sa ve mek boka lo nei mi alo le in ring tok taka sakei ve phei mek tu chu walu pa le tlangwal dang te chuan an mei cher eng riai tang chuan an thlir tangot maya an silai chuan sakei omna lam chu tin ve bok ma se chu tlangwal chu tu tak ni mo awa huai sen ve tiril ru chungin an silai tin lam po chu an thre chang to lo ni berin alangani in ral ring tak le launa nei mi alawa sakei tomna lam apan mek lai chuan lam som vel chin a hlat tawng tia chuan sakei chuan ha hum chungin aron zuan tamai le alo in rin lok ema wang le launa chete ma anei lo wangin chiai mi alowin chak lam kowa chuan rangmang khenga perkai zokin sakei leya atum le lai chi chuan asilai man thiam em mai chuan azak do tak mai akapta sakei chu alum hlom thlatopa thlaglama chuan thuiwak lo lum ti hriat takin a thawm a re tamak mai tlangwal dang ama lo thli reng tu te chu mak ti in an ka ho maya chet mai na chang po an hrelo hialani ti chuan walu pa te chuan tlangwal ho chu
lang siam tura thu pe in a thenin sakei an lo zon chuak boka an ho dur mai ani kunga chu lang chunga chuan tira zon ho an tumpoin adu tlat lova an rik lui lain thim china alo ril ru daya an inalu chuan anu po alo lamenga enge in chanchin sakei chu in ka pem ti in alo besok soka kunga chuan kan pasal tha ten an ka pa an lo zon ho me kani tina chang maya sakei zon ho tu te chuan kot chua lado chamin tlang an ron tlir thum dur mai le khomi pui an lo pung khom chak ngei mai mana chang to an khotiral chi tu chu sakei chu an ho em a chutia an han kap hlum mai chu an lom le ni kunga po a in silfai nu chuan lalmual lama an sakei ka en tur chuan a chuak ve a ma se min an hmu tam ma in a hole tamaya an lom em awangin tunge kap tu ti lampo ngai tu chang lovin sakei chu an hual lui renga lal le upate chuan zan reita e chin zai rel tong u an ti wang chuan an chin ta hloma hun le ni te loralin kumte alo thar ve le ta a lal le upaten lo turan che chu ram chang thatak mai ania kunga poin lo chu awat ve le ta a anu alo tar lam ve to bok nen kunga chuan anu chu duatin amhangai em a in lama aum ha dam tir thina ni khat chu kumma salama an chul ram fangin anu chu afea kunga po chapchar o len lai ti in ram awak ve boka chonu thlang hera lo ni chuan asakhi ka chu akho in lam apan ta khuwa thim thet to ti po chuan anu chu alo la ho theilowa ha po soilo le asakhi ka po boi pui zui ta lo chuan ram lama anu ngai venin a chuak le a an chul thlam kai chena chuan anu chu liam na tak tuarin ngau ka thlak ang derin alo let reng mai kungan an muthut chu aham hai ngei mai le tlangwal hoi sen le chak kunga meu po asak ruanga lai tha reng azam loemo ti mai turin azoi roi maya in lama zol kawatlan tur nge nia anu bula om reng tur ti po the thiam lovin nem tu nga em le mal ngoi in hriat na chuan atuam vela aril ru na lutuk chuan anu na lak ve mai te po adu rum hialani hun engemaw chena changa zam puina anin kara mangaina hrui an thluna wanga aru ka lo thik em tu an lalfa pa ruata chuan zam pui pa chu lo minin a thian tenen ro hmana ten om tak an lo siam hi lo nia kha minia kunga nu chulram fanga fe kha ruata te thian ho ram wak holam chuan tong fu in an lo soisa an thlam kai chena thi chhongin an hnu chia ta kha ni a hliam tor chu tuar chuak zo lovin anun na chuan pial ral lam apan ta kha nia kunga nu thiawang chuan khotlang po an ral khel hle a meichhia le kumlama upadeu phei chu ramlama po an kal ngam tameu lawani chutia kungan anu sun tamai chu zam pui chuan kunga leinat na le a khongai na wang chuan ama ai ma in a hmangai moti mai turin angai venin angai sak ema kunga nu chu tu tha nge ni ta ang tun ma in hetiang in tha na hi an la ton ngai lo wangin lal le upa ho po an lu hai nge mai le chapchar olen hun an hmang zawa kunga po alusuna chuan tlemin zia om lam apan ta bok nen lo hal alo huna ana chaw alo chet chhozui bok nen ko har takin an thlo som fang mola chuan aliam ni tin thina a hmangai anu nga in amit tui hi atlaru fo thina ni ma se a in ti pachang ram thina chutiang hun har sa le hrioma om lai te chuan a thian pa fela chu a kianga omin alo hnem ve thina an no pantet atanga in kom ngai em le unaw ang mai in enani wang chuan kunga tan po lusun kho har chu ator atinep dewa hlim taka han nuidun bok chang te po an nei fo mai fela mai ni lawin zam pui pona thei chen chena
mi ngai moi tok chuan kunga khohar chu a hnem hle mai boka kunga tan chuan khuan ruat ti lo phalchi ani lovani nimin lokemati mai turin kunga mithla chuan anu boral na chu larei lo riau angin hriat ma se kumsul alo veile chep to a thlo hmalama po bu te seng zawin khotlang mi pui mir chuan bu chhek po anzo thokhat der to mai kunga po bu le bala harsat na tuk tok lovin achunga khuanun za nga ya bu po tu thlo zon zet athar veya anlalpa za ngaina le thatna wangin lo thlo chung te bu seng le a chhek thlengin thenom khoweng ten an khai chuaka du lo te ma se anlalpa thu an hial ngam lo wangin kai chan le lom te nein tul chhelu tuk lovin aom thei pha ta ni anlalpa chunga po alom thiam leya asaka piangin abob chu anlal hne na athlen thina lalpa po alom thin hle ani hunte an ral le hleka ruat ate thian ho pon ro dang an rel le ta an ro rel chu engthil po ni se hunin ala hril tura nga yang an mani tha ngei mai phumna tur thlan an laya khuarlu sun te hnem turin an lenga chu tiang kara chuan ro dang dap zai an rel le chu ani siamo zing ni chuak chuan enge ron her chua pui ti hrelovin khomi pui te chu mani hna theuh thok turin lo lama an liam le zota tar chak lo le naupang tual chai ho bak kho chunga an om lo fere san lai ani wangin khuwa chu are rui maya in zanga khuwa meu ni ma se sangarina lama yang ti hlo om khopin khuwa chu theire tak hian are tlok tlok maya veng lulam le veng mong lama ar pa khuang in chon le ar pui tui lai a chiara changa tui zo hlim ron thlok chuak kokodak ti mai lo chu thom dang awang hle ni an kho pasal tha lalno ta hawa sairam chuak te po zan sari an ri anani tareng mai sakhi le sajuk ti vel chu ria buk cho metan an kapa sa chuan an hiang hnar leya ria cho fai an cham deuh to wangin tlangwal then khat chuan ho mai te po an du rum to a sairam chuak ve ta chu lo chama ho an thre box si atuk zinga chuan a hmania an chui fu lo lampanin kunga le lal no ta chu kalin sai chu ka ngei tumin an chui thale ta a hmania an chui top na chang chuan anin then ta thui fe chui nuwa kunga chu a thu chola meite an zuwang wanga luite a chuan tuite a in nuwa thui wak lawa kal le chuan thom a reta fim khur tak le uluk takin a chilai chuan ka mai in ring rengin a ve phei zela chutia fim khur tak le thom dim taka a ve pheinak chuan a pia mun zol rainuam tak le phul om dep na hmuna chuan sai pachal lian zet mai hi alo ding run tamai kunga meu po ameng phar on mai le vapu hal mai tur chuan mun fai lai ani awangin ramngolama silent chian the tur lama arina chuan a hel kual le ria thingbul phenin a silai chuan atin wanga akut zungchal chuan a met perta silai puak ria chuan chulai vek ramngo chu a khok ruma a chaldara ngen mu chuan adena wangin sai pachal lian tak po chu chele tur om lovin a bo na hmuna chuan a let tuala a thi chu ani zui ta reng mai alo me ma wangin avapan hnaya a chunga lonin hlado a cham tawang wanga tlang atlir zui boka ria buk lama an thian tele lalno tangei po chuan silai ri na lam chu ron panin relo te a an ron thleng chop chilta a ngole a sa thalai te chu hlepin an phur zo tok theuh phur chuan buk lam an pana tuk chuan ei khama hozai an rel ta tlai ni tlak don ruaya an khokot chua an thlen chuan hlado cham le in chunglama silai an lon ula khomi pui a maya pa in kot chua lam an ron pana an nula ten an tlangwal ram mu te chhol hal ti renan zupui an lo tulve mial boka lal molan thlen meu chuan mi pui an lo pung khom tam ta hle mai
kunga chu lalpa chuan pasal tha choi moi nan ti in Hlimpuia pe a lal no ta thik tok alo tling em mai le ngal kan soi tong khan kunga hi a hring tu pain moral san ma se ano pan lai changaram mi le sa sala thei tak alo tlangwal chho nuwa po tlangwal tlomngai le huai sen tak chak bok si a fu ke le chon ban hanen reng po kho thenom tlangwal te bon tu ta na iai om lo zet mai halo nia mei thai fa ni ma se an nal du sakna adong thei hle maya pasal tha fing le huai sen ani awangin erdu tu tan chuan tham ani ve renga chu tiang din hmuna din mek lai po chuan zam pui hi a thei ngil ngai lova a thin lunga hmun poimo ber alu tir fo thin ani ni le kumte alo vei zela ruat ata thian ho chuan an ro rel ti hlotlin nan kong halo dap ve reng boka ruat a chuan kunga chu ramwa puya somin zan ni riaka an khorama si chan pui turin tuk thuan ei khama an chuak dun ta ria cha fai le silai nen fungkia silai zen tam tok tak no in anin ak chuak bor le maya si thlen ma la deuh hleka chuan in ngatin ria buk an sual ta buk an sak zo chuan ala ma dewa wangin kunga chuan an si chan tur chu en thli thlain awakala sahnu chu alo chiar dup mai hilo nia aril ru tak chuan a phur le ni rei rial lovin buk lama chuan a let le ngala zan ria te anei sok soka si chang tur chuan anin zui chuak ta khua thim chan ta mo tia chuan thom dang lam tak mai an theta si lam pana lokal ngei ni in an hria thleng deuh rui hnuaiah chuan si lam chu mitpo khap thapal lovin anen kar maya ngal phusen hi si lam panin lokala a hnar alen le ruaya anguk le hrut thina si lo thleng chep tia chuan hlau nei niawm takin anguk hruya a phit thuta a pilbo le tamai rei fe an nga nuwa po thom dang an hriat mai lo wangin buk lama an le ta azan khatna chuan an hlo chamta atuk jing khowar main cho me tur zongin kunga cho wak chuaka an ria buk thlang loka korte chu zo thlain a chuk zela vashit nu pa akapa tuk chuan me tan an hmangta thingte an han foma zan ria anei kham meu chuan khua a thim chan to boka si chang tur chuan anin kap chuak le ta tumlo le be seilo tak main sajuk pachal ki hreunal tak mai hian si chu aron tlana kunga chu thom dim takin siam remin asilai amet pera sajuk chu tlan chetur om lovin azal der mai an hlotling ta atuka an ho chu lalpa lo lom khermai ti chuan zan lama zam puite na lengin leng hnot ar alo khon ta ka wangin kunga point ho zai rel ta an ram wak chaw de bok nen amutui hle maya chuti lai tak chuan ruat ata thian hoin an lo rel lok to le rem chang an lo thli reng thin ani wangin chu hun chu rem chang ala in kunga mutui lai chu anina lu ruin ruat a chuan alua thing fakin a hlapta ni khoshelwa om lai chuan daya hruain an soi sazuya thi chhongin an ho san ta atuk zinga fe kalma saten an hmu mai lo nan ti in konga changa lang lo tura kunga chuan da zing khua alo war chuan thil dang lam omani ti po shelowin lo lama an liam le ta duaka kunga chanchin ngai ven le hria po anom lo mani mai omani wangin zing tak taka po ram chuak tai thina chu wang po chu ani mana tu man kunga ten po hanuk sak lem lo ni ruat ata thian hawero ti sual nei lo ang mai an oma a thian te po an dan pa ngain lo lama an chuan ve maya tu man engma an soi chuak lo ani khatia rampalai lenga thi chhongan kalsan tak nu zan lama khan lo har chuakin kunga chu a hliam torna taka wang chuan a thinrim em maya alua an vuaka ni kho thelwa omnu daipona an hruai lo har deuh khan ama khoitu te chu an or changin a hre thei ngal mai loma a chan chu mi fing tak ani wangin
zampui te na leng ve thin ruat ale a thian ho o chu alo hai hau lo maya angai to na kal thuin a thin rim chu a so sang hle maya ma se tu na chuan ti thei ani ngang si lo an khodai luite lam chu a thei anga panin a chang le bok wakin a chang le lum thadeu tho in eng tin tin emo a thleng thei sama tui chu a in hnuwa adang ro lu tuk chu a zia oma har hokin ein sia chuta atak sa chaw lu tuk awang chuan alo mu hi le a har le meu chuan khuwa alo thim chan der to aril ruin ti harin thei top chho in ram hnoi chang chuan anin lama pan chok choka tuma mu lawin an kom thlang zon a thleng der mai in chunga chuan alum lut topa amu hil zui le ngala alo har le chuan zan dai to takani ti a hret hiam maya aril ru le ngai to na po alo fim le dewa ator chu na ti in a thin hi arim em maya an soi saklaya an thil soi hriat khan a thin rimati zual le bok anu po kha ruat ate thian ho tha ani ti an chong kama chang nge in a han hria khan aril ru ti na in a thin atirim le zual em maya aril ru chung ril taka chuan phubalak du na in a khat ta ni anu that tu le ama ngei soi sa tha tum tu ruat ate thian ho chu a hongoi ngoya thinrim te ma se tundin hmuna chuan engma ti thei anei lo wangin a in beng dai shama ha chang thil rotin a in se ru na sa hle mai ani ti chuan a taksa a chau em awang chuan alo mu hi le seka jingko fing cha ma dewa alo har chuak le in a hliam atanga ti sen chuak te po alo re deuh duak to a silai le a chem te chu lain ram hnoi lama a thei anga pilbo tumin a in sa seng ta ha tak le chaw taka kalani awangin a duangin a thleng thui chak lo hle ma se pasal tha ti taka a chakna zong le a tha hrui nei zong som khomin a kal lui sham zela an chaw le deuh dat thin boka chutianga a kal tak char hnuwa chuan rampil ril tak alo thleng ta reng mai thlam ram to tak pakhat hi a hmuwa ta chuan in ben bel tumin a lut ta in lama ve thung chuan kunga chu zan hni ngot a bo ta ka wang chuan zampui ngai a tha thei to lo engma a hril lok bok si lo zan hni zan thum vel rammu tura kal don chuan a mangai zampui chu a hril thin khani sia tuna ero theire tak hian a re ta mak mai si zampui ngai thalo chuan kunga thian pa fela chu kunga chanchin a zot ta top maya felala chuan engma a hriat lo thu in a lo chhang ve mai bok nen an ril ru a buai hle ani takin loka chuan kung om lo thu chuan an lalpa beng lo thleng ve ta kunga zong turin a khomi pui tlangwal le rol thar te thleng chuan thok chuak turin thu a peta mai le an khoram vel zong an dap kim hle nu po chuan kunga hmel reng chu mu tur om lo mizo dana hun tiam chung ni sari le zan sari an zon tak nuwa po an hmu lo wangin zon hun ti topin sun na hun an hmang ta zampui chuan tor thiam harati in na hati em a chola ai thei si lo tu man an be tong zo bok si lo a hmel thatna le a sak ruang moina te chuan an kian san me kani ti hai rual ani lova ma se nula fel le hoi hom ani awangin chutia om reng chu thabera hriat lo wang le a hmangai kunga chu eng tikne emo chuan a lo hole a rin tlata wangin a in ti pachang hrama a taksa point ngai a lo ole chho chan ta a thin lung chung ril taka ero chuan kunga chunga in a thlalel em thin ani kunga ve thung ero chu a tomna thlama chuan a thei angai en kolin ram hnim dam doi a mu phak tok te chuan a hliam te chu a en kol renga ina changa abu fai ken po alanga boka mu mal lo tak le thin rim khom holo khopa hun man chang nei thin ma se dam thaver vora a om phota ngai ni ti angai tu chule thin na chuan a beng dai le thina thlakhat ton en kol hnu chuan a lo dam thale ta hle maya a tomno thlam pia dewa luite tui chuan a in en kol na konga nasa takin a pui hle ni te pon a hria ti chuan a taksa hliam le na ten ngai han lo o chho le taboka ril ru fim tak pu in ati du ngai lo ti tura
nor tu lian taka wang chuan aril ruin ruam man na asiam chan ta zan chu alo tlai lam chan to bok nen asilai chu ken chia a hriat lo wangin rapa chuan ada tha a chem te nen chuan khua tual that turin a pen chuak ta zal mai le khua thlen meu chuan a re rui to a ma se ruat te na le zam pui te na ero chung khat lai na le then rual te chu an la ti mam thunga kunga chuan thom dim tak le mi hmu lo turin ruat te in lam chu a pan zala ruat te in hnuai thim lai chu in onga chang chuan in chung chu a bi dek a ami du te po an lo kim thap mai kungan anu that tu te an hmu chu a thina so butin a hria ma se atum apui tin theinan a in ve na ngai ti hria in a in beng dai sham ani rei fe ha nu chuan awan nei wange a mel ma te wan doi wang jok an zinga pakhat soman kain thiar lokange ati ri chuan kunga chu ati har zoka rang takin ruat tekin konga thing chu phenin soma chu achang tarana arin lok angein soma chu vaibel pet eng vet chungin aron kalta chata kungom na zona pel hret tia chuan aka hupin anak thola tak mai chuan achemte chona vit thoi maya soma chu a eu zoka kunga ban tha chak tak main aka hup be wangin orol reng a chu theilo arum hut ti mai lo chu kunga chuan soma hena chuan tunge kan I shem in mu sit le in ti du da le nun be donga in siam kunga kan hi ati sapa soma chuan tal chu tum ve deuh ma se atak sa hliam awang chuan re tal theilo kunga chuan avit le hroya soma chu azal dera kunga chuan zoi muanga hatin a thlir wanga akut le taksa chu soma thi sen chuan a bol sen nguai mai boka tikhan tuna tan chuanin kan du tok le photanga video dang min lo chan sak le cheu don nia ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule